bunga na thamim sapi bila Ranguna chuan Indian Army Transit Camp ka oma kapuero chu British Cavalry Brigade Headquarters a thleng thunga kapu chuan Lieutenant Colonel Kaita ka wang chuan 51 Field Ambulance Command ta a kapu in Lieutenant Colonel Kai atanga thathum hnuwa Siklen Savildar ka Kaita a orderly ka ni theidon tak lo awangin kapu nen kanin thendon ni chuan lompuinan kapu chuan Blackbird Fountain pen thazet mai zan khothim hnuaya po ziak thei tura anip eng phet mai chi himin pe a ti chuan ke chu loi kau lama 5th Burma Rifles Medical Attach Havildar na thok turin min son chuak ta daya kan kholama ho te chu khoilam riang waya loi kawa 5th Burma Rifles Medical Officer chu India chimlam mi hang mel fel ren ron Christian Medical College chuak Dr. Reddy MC ani a ho chuan salwin lui kam kol horam hnoi khwa tawa anti maya chuan kan oma kol ho nen chuan kanin ang em maya mizo ang boka mei he zet le thingpui sen dut mai mi an ni a tin keim ani ang bokin voksa le bongsa po an ei vek mai rulsa nen lama ei du an ni a ma se uisai ro chu an ei ve ngai thung lo inten thila vai ang an ni lo inten reng an soi ve hau lo mizo ang mai boka in ei choma muam hnu po ten lawan ni a mizo ai mai in ei le baran warin hui meran ngai na a chome du tam nam le kholaya po eng thil po ei zel mai thin an ni chuwa wang chu ani ma na Mersha tan han in hu phat po hi kongdanga in betalo chuan choi ei to empty in thamim sapi bila hi an han ti thlajena chuan tong chule kan hriat fu a tong dang thiam uksi lo chuan thoka phita thamim sapi bila hi kan han ti thlajena in biak po na tong kam taka kan man pha a arem chang ang reng phian mai kan medical officer in charge Dr. Reddy chu Christian Dr. Fel Fashion mai hi ani a ral laka a hwai po a hwai ani ang khotlang in dona lama atel ve zok chung po in kubra thlar kara a omlain waisen tangkapui military cross a muhman ani ti chuan ke ni ho chu Burma le Siam ram in rina salwin wi kam kholian lo taka chuan kan oma motor le liu theidang poina po lo wangin salwin wi atanga longron phur chu kan supply mu theina chu ani maya longlama har satna kan to changi ro chuan AF thlona Dakota in ration min ron thlak wat thin loi kau ka thlen chhotir lam chuan chuti takin ra lala zwal lem lo boka kanom na chu ama nom chuan anuam phian rewa akha to khian kan tong thiam chun thamim sapi bilati chu ari reng bok chu kan kol tong thiam chun chu arim ngei mai lalkaya dai vel thi an soi ang mai ani a chehle kila chu bok chu pau chwa pui masak bera kan nei thin ani Japan sipai lam chuan Burma ram chu thuang thumin an ron tuama Burma marlam Kachin state atanga ron tuam tu le China ram Yunnan province atanga ron tuamin Central Burma ron ma tu anom boka tin chim lama atanga ron nor chhotur army khat bok Gulf of Siam atanga lu chhotur ne nan ni chung ho chuan thlipui anga chakin ma an ton ko duai maya chimlam ron ma tu te ne na manale ya in sui fin tumin chimle ma le khochak lama tang chuan Burma ram chu an ron palta buan maya ni chutia Siam ram de pakan omlai chuan aranga in hnu kirna tur thupek man mo zet mai chu kan muta phut maya kan thu mu atanga dar kar khat chunga in sing safel vek turin kan rita rum maya urgent message kan mu atanga dar kar khat le minute som panga a chia salwin lui pui mei long min lo ngak tu call in chin ma anti longa in khung tur chuan kan sabeng tung nen salwin lui mei long in min lo nga na mel nga zet a hla chu kan pan tamwa mo a longpuya chuan kan in khung soka luimong lama molmen khopui Japan ko ta atluk lu ma che in kan thleng thla a molmen atang chuan a zanin Rangoon lampanin mar hoi zong in zan rela kan duk chuak le ta zura tun hnuwa kan don kir le changa ka hlau le tak no chu salwin luipuya longa kan kallaya Japan thlona in min vel ther reng mai kha ani engtin nge an mi bom lova kan chhuat thei zok chu ka tiril ru reng thin Rangoon panarela kan kallai chuan Japan thlona bok chuan min ron vel eta ther maya ma se khoi hau lova kan chhuat dana rel kong chu an chut chiat chuan nakina an la chorve du tur donin min khoi lo lek ni ta omin ka sia Rangoon kan thlen chuan min kala dona min da a mizo chu keima chau ka ni awangin ka khwa a har hle maya min kala dona chuan ni thum chau ko om man ni khat chu siren hi aring mangkhen mai hian ari ruai ta maya chu vele ke chu pona katlan chuaka
chung lama thlo na ri ka hriat na lam chu kan thlir nak chuan le Japan thlo na rual chuan van wang lam khi aron khar da duar maya bom thlak lok du ami po ni si lo hian min zuam lu tuk to po ani ma na van zo la khian kol ngo le nin tlang ban an zara anin ban le kai phan duar maya chu Japan thlo na som tam rual chu thok le khata anin zui zunga an ron bir thaleu zek chuan Rangoon khopui dai fem le a khopui chung hun then khat lai chu an ron bom tamaya a aw hian a war maya mei khu in ching thim nguk mai hi an bom thlak na lama pia nga chuan a ding ngal ngut zel mai boka ari han rap thlak zia chu a thom ngot po chuan trampui thlen sa ringot mai ani ari la chu a in phaman un maya leila matangin kap tu an omu mal lo ti an hria china phei chuan ralmuang fashion hian an du na zon a min chushep mai ani atir chuan mun thuma tang chuan e gan ri chu a om ve phewa tin Japan thlo na po pali panga chu khuzit zur chunga Bay of Bengal tuipuya in birlut ta po anom ve nual ma se Japan thlo na chuan mi a chal del hne shima chung kan lam lo kap tu om chhun te la chu kar lova an chungoi mak zel mai si a kan tan chet ngai na lama om lo ani ka soi to ang khan min kala dona tang chuan Rangoon khopui lam chu kan thira rangvut mai hian chung lama alo khu chho thim nguk maya chumi zan la chuan Mandalay lama kal ngal na order lo thlenga kan kalma chuan Japan ro chun thei thil tha om ang chu kan ti cheveka a then kan hala a then tu ya te kan thlak boka ti chuan ma ni silai le amu tlem le silfen jang khai thei ang ber kengin Mandalay lama chuan relin kan tol chuak ta ngala pinmana rel chol mun kan thlen chuan Central Burma ron ma thatu Yunnan province lama tanga 33 Japanese army lo chuak chuan la sio tangin me miawan lo thleng trep ti message kan hule ta a me miaw phei chu Mandalay atanga kilometer som sari chau ani sia wangin Mandalay kan thlen chho vai chuan Japan kuta kanin barngal ti na ani don sia wangin mel makuta in barngot ai chuan Rangoon lama bok kira tuifin riat lama pu chwa thei dan rem chang omzo ka kan ho tu ten an rina wangin Rangoon lama bok tha tho lo zetin kan kir le ta a tango kan thleng man chawani Rangoon po Japan kuta atlule ta a chuti ani si chuan kan chanin mai an chan po atluk ta lo ti a chiang maya chimle ma le khochak lama tangin Japan chuan min swai ping tatlata khothlang lam ni se Bay of Bengal tuipui ani boxi Japan tan chuan bel chung sa mai kan ni in thingzik bula zong dan an soi ang chau kan ni ta tuifin riat lama ni se Ramri Island an ron chuang ka in Burma Deep Bay of Bengal po an thunun to ti a chiang boka ti chuan kan ho tu te chuan ma ni sahim theina ang chu ma ni zon a zong turin min se zol chhuat ta ringota ti chuan ke ni ho mi then khat chu Japan la lu lo na lama him na zong turin prum lama kaldan kan hriat angin kan kal ta ringota kan trai tram sot ta hle mai British sipai ho la chu asing telin Japan kuta anin pedwai duai maya Japan radio la chuan Burma ma lam zong an lak to thu te chu an puang dum maya ti chuan ke ni group chu Japan la lu chhualo na ramjim te lawar irawadi ma lam pe guwa ma chuan cholovin kan wak vai ta nak mai ani bungrukna irawadi lui kama Rangoon le Mandalay le me miaute pakoku le maniwa chenin mel makuta atluta khoya tak chuan kapu ka ngai em Lieutenant Colonel KS Reddy MC te kha omhlom ta tak mo tango kha chuan tu te emo kha chu kala hmuhlama ma se tu na azong ho tu te mel mu phak tur tu ma anom ta lo an thibo ta hlom nge ni a Japan in an man ta zo kem ni la hriat ni su Japan la chuan Burma ram chin hills ti lo chu an la fai ni to a kan van e siamin an ram lak sa hwal chunga man lovin kan lahim sham ani chawa ma se engtika emo chuan thlasik anga khel lovin min la ron chil chuak ve nge yang ti chu hriat sa ani kan tombo na atanga khopui hnai ber prum po chu Japan chuan an luata a chaklam pang Mandalay le Rangoon in kalpo na kongpui la chu Japan supply tumpui berani awangin amuang lo hle si a tin in sa sengnan po mangdoni la kelonga kalnan chuan a hlalutuk renga kanom na peguwa ma thlang lama chuan Burma ram luilian ber irawadi luipui chu achim luan mar thlazwa mai boxi a chu luipui chu kan thei sha min Bay of Bengal zuk thleng thei ta po ni ila kal ngai na aom chuang don si lo
Japan la chuan ani telin min hnai tol mai boxi nen kan chep sot hle mai Japan improve khopuyan lu atang phei chuan ke ni po kan khom na atang chuan kan rawin mun him nia kan rin na lama kan in chen dar ta a tuma thurwal pui nei lovin ke ma chowin ka wak vai ta a chutia ka wa vai na lama chuan tlan chhia ve bok mang ang in keng seng lo tlan chiat san radio thafe hi kol ho leile ta ka char hlau maya chuna na chuti in ka chara ka keng shama chu radio thupuan ka her chhuwa la chu kata na ngai nom lo fashion hlir mai hi ani a Indian National Army ho tu pa Subhash Chandra Bose ho ten in pe mai tura ke ni tang ho si paile Indian Army min thlem na hlir mai chu an puang dum reng boka chu ba ka Japan ma son chak zia le India ram ngei po an lak ngei don zia thlengin an puang kul thina chin hil san kai nu phei chuan India ram chu du hun la mai turan ni thu te war takin an tlang au pui bok nen ke ni ang wak vai mang ang to tan chuan ngai thla ka nuam lo thin ngei mai ni khat chu ke ma chawakal ngai na shelowa Burma phai zol rai ruang bukkar ka wa rek lain ka radio ken chu ka han her mai maya radio thupuan chuan Japan in Andaman thiarkar an lak to thule chu thiarkar chu British India opani awanga Japan sarkarin Subhash Chandra Bose kuta hlan thu ka ngai thafu hlau maya India ram em Japan in an lakarin lo laia chu thuan ron puang tamai chuan min ti zam hle maya le lama INA ho la chuan Japan hne na in pe a India zalian na tura thoklang tura min som cham chi lai ani in keila chu min man lo vek po atluk hlum chau maba ka riak mo sawa ang maya ka wa vai lai ni boxi nen in pe mai zokila INA a chuan lut nga lila kata na nuam zok mai don lo mani tak o ti in ka ngai tu awanga ma se hun hla zok le si pe ka tan tirarin omna thu ka tiam dan te kan ngai tu le chuan in pek mai chu arin om lo na in tlom pa ek sena kala si a ti chuan ma ni chawin ram palai lenga ka wak tamai ani Japan lautlan chia kol ho chu atir lam chuan kil tina mu turan oma ma se arei tak deuh china chuan tu ma mu tur la anom ta heklo bule bal zong la chu kol ho tlan che turin Japan ron ei hlavin sarkar thu pekin an halvek to boxi a ti chuan ei tur ka mu thei ang thil te zik le kol ho leile ta ei thei chi ka mu ang chu pet lorin ka pong sapawa mai maya akha to khia nu nawril tram ei tur nei lo ruang tlan san hi ka mu zut jeng boka mulokola lan to na hi chuan ruang al halo ti ila aswal ngai lo ti chuan Japan lo aram an na tlo chwa si lo leilunga chuan mel makut la twar si lo ma se thlamuang chuang box si lo chuan ka wak vai ta nak mai ani tlan che ho tumpui ka va po lai chuan bungra thatak tak tlan san hi alet gem rum maya ma se chu tiang tlan che sul nu tam na la ya la chuan kalngam na rual ani box si lo chung bungra man tam tak let thal pheng phung ai chuan esopa thon thua ar palung hlu charin thil hlu fe chu ini re uhile ma se ke tan chuan bu fangkhat ai point i hlu si lo ati ti ang dewin chung bungra thapui ti ai chuan chawoi khat ei po hlu ka ti jok si a ka silai le chanchin ka hria theina ka radio charti bak chu mani hak lai po rit sakani to mai si a ka silai zong rit sakle ma se ralton pal thul po atulu ma lalawa thi tlongot ka tumbik lawa wangin keng sham zel kani zoi in khothang lama ka her sheta ni engam zat nuwa chuan irawadi lui ka thlengta a luilaya chuan Burma sumdong meilong hi Japan chorti hriat taka Japan flag in tarin luihnar panin alang so chhobwa bo a irawadi lui puite la chu nanga Mizoram luite anga dai kai mai rual ni heklo Japan mu hlau tak chungin luihnar lam hoin waukam chu ka ru chhoze la nakina phei chuan van e siamin pathian mal som na aruat lo rual lo waukam leilet lui mun hnong la ya chuan vaimim hli kung engemaw zat hi alo dinga akung tinin ko mapai lo na a kom nga lai fangkim em mai le nga hi ke tur alo om hlau maya lom em in vaimim chu ka ke ka atui nain muang mara han ro a ya ka itte reng nen no al chu ka nei na a mei chem ngam si heklowi a hel chuan kan ei tangota karlova kom ni chu kan dit fai kau maya adangi ro chu tram zwal venga tan ka akta a chutia irawadi luipui hnar lam hoya zoi ka kallai chuan rai ruang buka tangin thom danglam takhi ka hreta a kan ngai thachianga mishing chawlu tukrum ri ang berin ka hria a
lau thong tak le thom dim tak chungin ka ri hriat na lam chu ka hnai hret hreta nakina chuan mihring chaw rum ri nge ani ti ka hreta a fim khur takin rai ruang buk kar atang chuan kan bi dek deka engdang lo ni lo chuan kol nula ral tlan chaw lo tui lo awanga chutia tam laka tu ma hmu lova arte thi mai ma ba ka chaw tlurum thom chu alo ni a akianga kalin kan bel chianga amar tak phei chu alo la thang reng khop maya chutia kan khoi che ta ka chuan aron meng chuak siar siara aril ru in ni khwa ala hailo ti hriat tak hian amit meng chaw tak chuan min ron en sham shama amel ka hmu atang chuan ka khongai ta em maya kamal chunga pomin ka kol tong thiam ve chhun ang chuan kan bia a min chan tumin a hmui zonga ron phun sep sep na a soi chu hriat thei rual ani lo chuti khopa nula wanglai velem si chaw thuta der mai chu ka khongai tak em awang chuan karil ru ka siam so sawa chan thei dan sham ka ngai to ta a ama sa in ka vai mim no a kha ka ke thaloka atui chu kan fa ani chuan alo lem thei sham shama kom khat chu kanin fa zawa ke na fe chu kalem zel thunga chumini chuan khoi tol son pui ngam chi ni aka hriat lo awang le ke po chuan pan pui tur chuang ka hriat box si lo awangin chu kanin charna hmuna chuan kanin boi som zan khwa ta a ama po nula hleiting zet zot mel thatak mai chung ko nei nung taka tanga seilian ti hriat tak hian a thi le zung bun te chu rangka chak man tam tham tak vek hi ani a tin a ip khai chunga chuan poisa tam tham angreng tak hi alo ak nge a ti chuan kan pahni chau chuan chu irawadi lui kama chuan zan kan hmang dun ta a chutia rai ruang kara omreng ngot chu thi chau lo chu ba kan nei chuan lo awangin atu khwa alo war chuan ani potle min alo har deuh ta boka kapo bahlata panpui tur hre chuang lovin kanin oi chuak te ta powa thui kala kalpui man lo ti chuan ko leilet zol hi kawa chuaka ral khat lavak lawa chuan no pang hi kawa hmu a ma se no pang chuan min hmu ve le leilet sir ngo ti lama chuan arangin min bik bo san ta a min hlau em ma se ke apo chuan pan tur chuang hre hek lawile chu leilet sir ngo chet lambok chu panin chu kol nula chaw rit zet mai chu pachungin ka pan ve tangota ari em awang le ke poril tram dang chara kho sa ve tho kani awang chuan leilet bial ka wa ngatin kan chol pui le ren ron thina ka chol lai kan hoi vel chuan leilet ral tlang bo ka chong Burmese pui thiam phungji an ti ten an sa khwa buda hne na anin thoina pagoda temple war chip zuman siam chu ka va hmu a chu kanau pang hmu chuan pan tange ni akarina wang le midang po anom karina wangin nula pochung bok chuan ka kal le ta a karin ang nge in chu chong om na mual bok thut zol ngosir thil te buk khulim lem hnuaya chuan kol pui thiam phungji pakhat ho hian japan ral hlau chung ko khathi an lo khosa ni in kavalut ve chot mai chu phok tak mai hian min en ran hloma pui thiam chu a in cheina dan pa ngai angin se thlum rong puan sen da to tak chu batin faivak lo hian alu chu amet kol mata atir chuan min hlau deuh na a mihring pochunga lut ve ta chu kani awangin ral kani lo ti pheizong an hrele thwaya kanula puak chu chhuat la ya chuan soi set lovin kan ngat top maya an kho sakna chhuat te arwal rem lovin azim em mai box si a ke la chu che chang hlei thei lovin ka thu ve ngal nok mai boka ha tholop hlop chung hian phungji hne na chuan kol tong le sap tong in pol nok hian chu nula thi tur chu ka charani thu ka soya phungji chuan an boi som velin a han buat sai chu ka alo dak chuak le chuan english nal tak hian natna engma tlak buak tu anei lovin ka sia aril tam wang mai ani a thale mayang loi nu te khatlem han pete u ati a kol tong ka thiam tok lo ti sia in english mang ta te reng po ni se chuti taka chu pui thiam in sap tong a thiam chu mak ka ti khop maya achet mang le anin chung bung rotlem te nei le khosak dana reng chuan tunlai tong takin na western rau hian ka sia a